tuna tanga kum tam tak nuwa cultivation system zongjong hi technology hian ron thlak ta se engtin nge kanum ta kang khovel thiamna sang chho zela mi te chon cultivation system hlui in cultivation thar technology lam chon ngai ven thupa ma semi pakhat wang juan ro chuan mi te nan nol to cultivation hlui chola chom nung trang mai Heihi the other side of deep space technology le traditional te in elna khovel ani an soitak angin khovel thiamna sang chho zela mi te chuan ancient cultivation man lion lawin cultivate dan thin chu hlam chia vekin tu ma ngai ben zui pe ponum to meulo achan pon technology manga dam reina mai ba ka power chak tak an nei thei wangani an khopui te chu future khovel to hle a science laman thiamna pon an nun phung chu thlak dang lam na sa to hle organization chak tak new star an ti the phei chuan cultivation hlui na zong ti boral makan tumwa ka sipai dang lam bik tak new skill an ti te siam chuang nge tumin be pui an thlak na sa hle ni ma se chu tiang khovel changkang taka chun cultivation hlui chom nun du zel te chonum ve nuka chu mi zinga langsar tak chu tlangwal genius lu tukle talented ve tak wang juan hiani midang ten machine le technology lam ringot in nga nanan man lai na ni ro chuan ataksa le spirit te chu train zel thin he adu thlanna hian midang telaka po ti rang bik hle ni ti chuan a thian tha pakhat khingchen chuan old school an ti mai man lai ta to martial arts le cultivation an jirna mun pakhat ti chian ani thu churon shil chulam chu pan ve wata ta chuan an old school ti chia du lo tu te chun lo pung khom ve nual mai ma se ti thero an nei tlem hle achan chu organization chak tak new star an ti te malak na ni wangani chu mi te chu yun jam chuan ron ho ani hi new star zinga mi chung ko thil ti thei ve tak an ni anni chon old school ho chon mu sin mai ba ka anda niam rem hle a old school ho kum som in train chung le anni kum khatin train chu in thluk thuak angin an ngai bokani ma se new star organization jinga thil ti thei ve tak king han zau churon lang an lo en thapa wang jon nen pon mit ain tong chiang hle ma se kal liam ve maya yun zau bok chon chet aron la le tran chu old school ti cheturin thu chu pe maka old school ho pon lo dan tum ve bok ma sen dang ne tlat lo atopa wang juan loin rol ve chatin ache dan chuan yun jaw atilom lo hle old school zinga thaber tian soi khai ni mo ti le wang juan ron challenge churual alo chan tak mai lawa chon pong portul tulin old school ho ngai nep zia churon soi le zuwa an lo ngai mo hlom kher mai an pialo ka hidden pet an ti te zinga pakhat chuan an tu sei chu lo ngai thlave renga wang juan organization a somlu alo tumani chuta yun jaw a porta ke ma chon wang juan pon lo chang let ve sakin an new star tual zola nge in fair fight puya aron chove ta mak mai chulam chon pan khom ngal wata wang juan lo chak poni sian old school chu hum him thei anin ring chuang lo ti chuan yun jaw pa jaw ming juan fa pa ten fair fight tur chuan troi om ve thlapa old school ho angai ne chiati lan nan skill manual in ziana le khabu pakhat lan kir chu lawin tiam ma se wang juan ne na chang tu ni chawin a lan kir don thungani chuta old school le new school te chuan in ring to hle jaw ming ge pon anin fair fight chu lo record veka alpha pa chak zo kani chuin chu video chu release chau turin lo ti chuan in fight an tran ma chein hinghan po lo lang ve hlol mai alo lan na chan po ming jon hian asom ve wangani asom chan po old school ho ayan new skill aro puizok zia mu ve se ti wangani ber chuta camera pon on chata in fight tur te pani pon in pan ngal combat skill na ran mangin anin bei phota anin ne tok ri hle ma sian in pan le che chu chan che zo ka yun jang atang ngal pang mai chu chuan ati sangal phata a genetic skill churon mang ve ngal chu chuan ma ai na che ran tir to hle wang jon pan lo in ven pak ti the nei big ri lo chuta klon pani aron ti chuak le maka akhoi ber nge ma dik tak ti hre turina skill amang ve wat chuta lo counter zewin an chol le deta anin ve le ta them mai yun jaw nan aron pan le chu thunder clap technique alo mang saka chu cultivation le ka bulhui to taka tanga thiamani
chu technique thiam tur pon paltlang tur atam ve hle chinga lai aom thua mai ma se tun din huna a basic bak ala thiam ri lo ni chuta yum jam chu lo counter ne rem hle a to ba phei chuan a leng dor the ani pon a neo skill zinga pakhat mana tum le evata amang thei mai chuang lo a to ba mang thei shramin a technique chu neo skill star devouring tiger cha mani ma se chu technique opposite che chu thunderclap technique ani ve thung wangjau pon a sel zongjong an yo skill omte chu ti top sak maka i chak lo ti pom mai ro alo ti sak yun jam ne ro in tlo mala tum lo alo be le ngata ma se lo sop shepin a to pa za ngai na lan tir ve shram ti chuan new school line old school join nga na tlak zok ve ti alang thing han pon old school ho chu lo lom pui ve hlein mingjuan chu kalsan ngal ani po thau nulin video kha delete ro atibung huta ma se lo in tiam ve to bok nen wangjuan chun old school le khabu chu hlan chu fa pa pon alo hel hle ma se pa chuan patlingin kan tiam to chu kan tinge nge turani alo ti khum ze ka wangjuan te old school ti chiate ro thula tum chuang lo anbung ruai ro lakir aphal sak thungani ma se old school ho chu chak jok ni ma se nung lom akim thei chuang lo achan chun zirna inber ti chiat ani don tlata an mabak chu thim hle ni wangjuan ero ala beidong ve haulo engtika emo an old school chu din le ngei po tum ru hle ti chuan an bung ruwa zong zong an lak fel lai chon golden card pakhat hi lokara alawin thiat wa mai chu chu ni china kan soitak hidden pet ho card kha lo ni anu chon chu address lam chu pan wata azon fe nuwa amu thei shram camera tang pon tu te mo hian lo en ve vekin achan chin pon lo hre chiang to hle ti chuan wangjon po building chunga alut wat ta chuan hidden pet roi tu thingmu chu mu ani pon lo welcome watin ni chin lokan in fai chung chang lo hriat to ba ka achan chin engkim an hriat thu te ron soile zung zunga an hidden pet chu sama du le du lo aron zot ta chat mai wangjuan pon hidden pet mo alo ti sap an ni chu ma ang boka cultivation hlui chom nun zel du tu polan ni ba ka aruk thiang bering cultivation thil hlui chun zong char chara chu wangin hidden pet ti inan in vuang he he bokani wangjuan pon an pola zom theina nge ti tur alo zot wata khingmu chuan test pakhat ama chona ngai thu le chu te sapas theini chon lak lu ani ngal tur thu lo hril wata ma se chu te suthil risky lutuk ania wangin ma chon nge nge turina tilwi haulo wangjon pon tes ma chon join huam thu lo hril ve wata phurna nei eilo ti chuan an tes nei na mun tur le ani tur te in hril zung zungin sanasia lutuk tak mai hi lo pe chu chu in biak po na ni mai ba ka allocation le a hrisela din mun te thlangin ang kim a hriat thei vekani an tes ma chon tur po tes naran mai ani haulo mission hi ni jok ma mun hlui to tak pakhat man king sian ti huna cultivation thil hlui pakhat aom ti thuan dong tata chu chu yun jam le pol te pon la kan lo tum ve wangin an lak ma nge han lak khalemo an lo la to ni pon lak sak chu mission le ates ma chon tur chuani kingmu pon mark sial deuh pakhat hi lo pele chu chuan a mel le ao te thlengin ati dang lam thei veka mel thara put dona wangin a ming thar tur po wang jio ani thua hril achan chu tu man ani na dik tak an hriat lo na na ni ti chuan ni sari lai aliam hnuwa man king si lam chu tim tur te nen an pan an ni po hidden pet zinga mi vek an ni an captain chuan heri chu introduction pe turin aron ti ani pon alawin mel hriat tir zung zunga wangjon pon be tha hle achan chu mi thara ni miawa ti chuan an mission tur chiang takan in hril hnuwa an soi ho le nak naka hupura hnekin an phur to zok tia lang reng wangjian ve thung chuan silai hi kan mangdon ti na mi alo ti zeu heri chuan don lomi kan neo star ho kha divide ni hek lo tuna po hian silai thachi ni na min lo chan reng ania karin ni chu wangin kanin ang reng alo ti ve suk ti chuan karlova thlona tum mun an thleng ta dera tatanga ke em nga zet kian kal angai ani achan chu phim khur angai tlat chu tinga ke em nga zet
kian culture char nuwa mam king si chuan thleng ve ta hrama andron pakhat hi man chhuai tir ngal chu zui zelin get duna veng tu pani anlo da pon mu chumi te armor su chumang theilo tura siam an tumle awata karlova an device mangin an power zong anti top sak vek an nipon sniper kai ti chuan aka thel du haulo ti chuan get lam chuan pan le awata wang chuan pon ain zui wang a chung lama yun jam lia pol te pon an thil hlui mu ang an lo la khom ve meka wang chuan te lo lan thu pon lo hre ve ta tlat mai chuta yun jam na patia chuan ruam han na siam zungin an thil lak chua pui turin yun jam chuati ti chuan wang chuan te pon bo chil mai lo chu du than tur dang nei ta bik lo an ma zona lo to phat chuan da thanghal mia tu man dim haulo yin jam te po thenin an zui ve ngal ma sian duang ngodin an ni lampon chet an la thei bik chuang lo chupuk chunga chuan in dona na satul tula engkima training nei thazok wang chuan te chan chu thatel tel ma sian thilin chu berero an lo tlan chu pui man tho yun jam na patia pon an machine gun wan du pa chu kap turin lo ti an poltenum ve teu bok nen lo ka chu hre hle ma se kap tura ron ti le tur ta ka chuan tlir ta popa an pol te chu thal teu to wang juan pon chu pa chu ron bitum chatin moi lu tuk tak mai hian ron tuk thongal dera are ta duak mai heri phur tuk lo aw chuak ero a oma tak blade aron tlum zoka ka po chon lovina boral ngal yun jauna pate pon an captain churan bitum le ngal chata ma se thinrim bok nen kar lova lo da thamak mai herier wang po kil vatin an thinnung chuan a hle a lungaya indom kun manero an ni lo an kalchan ber an changlo ni chon heria thi na hi thlon don ti na ni chu wangin miswal ho chon captain hovin an zui vata wang juanero herier wang ngak tura ti ani an liam fel chia tia yun jam le mi then khat an lo tho chuak sapa ro hlu chu lo ak reng mai wang juan te bum na na lem zok an lo chu pui hi lo ni wang juan pon an thu soi chu lo hre phak veka yun jawan anaw te tir phei chia tia a bek chulak sak makin lo beilet ma se khupina tau ngeka an lo ka ron chiama wangin an saseng le ngal chuta maktakin puk churon chim thuta yun jam te chun lomin saseng man thram aril ruwa ero a bek bak a mollo anaw zinga pakhat pon secret chamber a mu thu chu lo hril ve vat chu chon yun jam ti phur le hlein chu pa chu juken fia turin a tir lut vata midang te po lo in ring turin ati chu hidden chamber deserted palace an ti hmana chu pa in a kia pen le che chu tuemo an kai har ti hria takin chu palace churon eng chuak ta veka khoya tanga lo chuak nge ti hriat lo spiritual energy hi lo chuak ve ngal chu pa din na mun formation chikhat laya tak ancient cultivator pakhat chakmel zet porn lang ama chuan blade pakhat hian vit burwa a ta niom takani nim jam le midang te pon an lo en du hle chuta chu pa blade han lak sak turin ron signal zewa ani pon malam chu pan them chu pa blade han lak atum chu din na mun formation kharon eng chuak le veka a chi ai to kher mai a hlawlu tuk po tlan che chia ma se eng chuan lo pan thutin chu pa chu kang rol ngal ma se chu cultivator pa chu bole riaya le kha phek pakhat hi kalsan chu le kha poimo tak ani don tien lo hre thiam ve veka wang jona bega thilom poron eng chuak pop mai chu yun jaw nan alo mu chuan anaute pani atir phei vata ani chuan chu le kha phek lam chu pan ngal wang juan pon lo hual ve meka lo ka ve bok ma se om zia om lo chen lak dan tur po ngai to le vatin a be ken chu sang taka the chho thuta arang takin chu mi ta pani chu da thangal bek po han man le chata yun jam nen bok anin ma chon le taran mai chuta kutlonga in sual le ngatin a chak zogin an thil chun changdon ani tun trumpo yun jam chuan a khan lo le hle a ami ma chon pa chu wang juan ani ti po hrelo karlova ama ang bok khandol zorin azor le dera
ale kha kol poron pe wangjuan chu tunge ni aron zot le de ka ania ro chuan alo tuk mu hil mi amai chu le kha le be ka thilom te po en fia awata chuti lai chuan ni china cultivator pa kharon lang le khabua technique in ziak te po lowin phar vekin wangjuan chuan chu thil zir tir tumani ti alo hrethe alawin concentrate ve vata ama chuan chu technique chuin chung lut zel ma se thok le khata ron bo vekin athiam man nge man lo ti po hriat ani lo chuta chu cultivator pa chuan asot chuan vai chuak pop popa ache dan chu wangjuan pon makati kher mai chuta du to karon vai hnuwa thindim zeta ron au chuak vakin abo zui ta mak mai anu chuan an captain te pon lo lang ve veka thilom zia tian soi zung zung hnuwa heria ruang chu za takin an ho pui vata part 1 na chu top ta ni